ole tung truma chuan FB lama story toy viral chiam kha kan share hawanga he story hi true story ani em ka hrechi lova a hrechiang do kanom chuan comment lama kan soidon nia katlang walaya kabial nu pa min musita min ho em tu kha chu a in chhir ve to ngotang a fanu nen kanin ngai zonga kanin du ve te reng nen khutiang street boy lutuk scooter second hand nena tlan kol vel mai nen khuan fanau in chom theilonge voi khat poron kal to su se ka mu ne te mayania ti in a fanu bula min lo ti ya kabial nu po aril ru chu ana ve tho ma se pa te na chu nil ngam lo chin anei ve tho kadem mi lo kanin mu le a lawa wangin a fanu chu phaya a thon bo ta daya atira chuan kanin ngai te me umai tunlai angin phone te la hek lo le lekha kanin thon ve lo thina vairama a omatranga kum khat chung vel chu lekha kanin thon ve thin ni e melin mu tur om tak miu si lawa chuan lunglen le mangai na po in zo lampan ain ane ve tel zok chutianga kum ni zet kanin mu to lo chung po in ril ru chung rila ka mangai na chu adai ngai reng lo hetiang te noi kan ni ta ka chuan ani po in ka ui ka ar min ti zui big lem lo boka in tren ang do kan ni tak ber chu hun le ni aliama kum su la veya ka hriat lo karin puitlin lam te po kan lo pan ru ve hret alo nia vani thak takin sarkar na chete ka mu ve hlau maya kalomin ka vahan lim tak em chuti rual chuan ka bial nu kha kala thehil thei tak lo katan rin om taka alo la om ve te ani ngai chuan run muna kan hlui dun thei mial ma na ti chu ka ril ru ala ni ve fana hetianga na chete ka lo nei ve ta ka chuan apa min musit na le min hot na te po in zi omlam apan ve karin na chuan be se na tle min nei tir ve trin kum su la liam le a ni khat chu vairama om ve bok ka thian nen kanin muhlol maya thiana thupoi mo lutuk hril tur che kaneya sin ti pa in min ron chi bai nga la heti hian a thil hriat chu min hrilta a thiana I bialu tenen khan kan omna venga in anga mizo mei chedang tenen an che heavy thei raps mole night club kalan hrat sia vai tlang wal ho in anom phur chuak thina zan khat phei chu an zuru am boina samaya mizo min ti mol pho te mayania I thiani phei ka chu vai fa apayan ti sin atia karil ru awahan na thar le tak em khun le ni aliam ve zela ka manga I chuan vai fa zong alo pai na me umai apa po ina fanu chanchin chu a hre thuaya mizoram lama arang in a hruai ho nga la mizoram alo thlen hnu thakhat leka naw te mi pa narngul sang vi ve mit mudum do kel chu a hring tange a chutianga sona kara vai fa le ngal pom chu ka manga ina hiana dai seng big lo ani nge yang ka ngai ven lo kher mai ka na mu ve te chu tui takin ka thok ve ngar mai ani chutiang chon hun le ni ka mang chho ve zela ka manga in I thin po chuan ama mangai tu tongin pasalla nei tange a sultam maliam zela ke po in nupui fel tak mai ka nei ve a fa te po pani kan nei ve der to mai chung ko hlim thei tak kan ni chho ve ta zela kan nu fel le min en kol thiama zara khotlang le ko hrana te anar kai tu zinga ka tel chho ve ta zela ni khat chu kan veng JSC 10 veng chunga zuron supply tu an mana office sol ni inaka om ve ni takalo ni boka tlangwal pani himin ko turin an ron tira kanin tuai thuak ka JSC office panchuan ka kalta nga la JSC office ka zutheng chu nu walai mel chelo tak le mi pa ama aya no pang ti hriat em zu a inna sa ti hriat ngoi hi an lo thut ti ran maya chu mei chianeng kan hanin muthut mai chu e soi tura wahan wang kher em o mana ka mangai em apan min huat le min husit em awanga apo then tak ka mangai ngei kha alo ni si ka thinlunga chuan khonga ina le huat na chuan buk thleng an uai ton zak ani bere ani po azak ve hle ni turania leilam hi abi reng mayani hroi tu dang em local ta lo chu hroi tu chan ka chan chu angaya ni ta der maya heti hian ka hantia heile hun rei tak kan veng chunga zorom petrin tu kan man fu theilo chu voina kan hroi tu ten an man ta chi amaya tuna hian kan ho tu te kan hak meka hei kan mi man te hi an ming le veng te po hre ve reng ila athra ange ti pa in nang kapi tu nge I ming ni ya khoi veng ange I omle
avahan soi hre te lul em ka va khongai tak em ke taka po chu ka mit tui ka dang zo lo tre pani min mangai ve thin ama du thlanna wang ni hau lovin in mutalo kha kan ni leksia Review ma se adin munina zirmiaw lo awangin kahma chuan a hminga soi nge angai ta si aril ru tur ka handonin ka valai na tak em a hminga soita min va deng na ngar em vele ma se insu mangai miaw si a mel chiang taka ka en chule thingpui lo do a in thina ni ti hai ruala omlo atira khana kundo thlata wangin a mel ka lo mu chiang lo le ani ti ka rachuak le chi let langwal nang khongai ni hming han soi ve ta chele ani po in a soita ke chuan nupa emni inni kan ti lui ve do ngata mi pa jok chuan o ni e kaputi in min changa khaile hei veng chung le zoram du lo thil in ti wangin kan man che u ania tuna hian veng chung in dan kan neya chu dan chu nang ma ni chunga po kan lek ko ve nge angai don ani engpo ni se kapi ipa hi mu ka du ani kan ti ta top mai ani kha veng in hlat kan ni no wangin tlangwal ngal chak deuh ta chuan an vakowa reilo te an lo thleng le nga la apa chuan min mel ru le zak thina ke chuan kapu hei ifa te hian kan veng chung a zu an ron keng lu thina voi tam tak an ti to kan man fu thei ngai lova hei tuna chuan karin man ta chat mai sia kan venga dan hi kan chelek ve nge angai ta sia sanga in choi ve angai don ani katia chu vele ka hmanga i chuan khongai takin min ngai dam te u tuna hian cheng za chi ka nei kan zu hral tur ber min man sak ta sia kan fa te an la no pang box si kan chang che ma kan tan chuan sanga hi a u ani ti hi mit tui nam fai chungin a ron soi chuak hliama o ka chung ril chu aru mani ka kho mu te chu aporwai hian ka hria apa chu loading chuakin heti hian a hantia pute u khongai takin kan fa te hi ngai dam hram te u thil thalo an ti ani ti zep ruala omlova an har sat dan hi soin na siak lo ani fa te ro te pali an neya an nu pa hian zu boya an tang boxi ke ni nu le pa te la kan fa pa te suala wangin kan din mun hi an hiam em to a kan motor nei ve te kan sum le pa khol ve ang zong kha zu le sa chen nan an tlan ral vek to sia kan in le lo te po khi kan chan lo chau to ani hi chu tiang chu kan din mun ani ya in khongai na sang ber kan ngen tak meu ani aron ti ya ke chuan eng po ni se hei kan ho tu te an lo thleng to boka ro kan han rel photanga chu mi hnuwa in chung thu chu kan soile donia ti in pindana kan lu san ta a ro kan rel zo nu chuan kan president chuan heti hiana hanti a engpo ni se khotlang du lo thil in ti wangin in choi tur sanga hi he kan ho tu pa hiana choi sak don che uwa ti pa in min ron kok ve a tu nuwa in ti le ni chuan poisa in choi ba ka police ku da kan pe to ang che u tun hi chu kan ngai da mang che u atia ka hmanga i chu ka va ena amit tu hi alo far zunga theilo hian ka pa ente poisa min choi sak tu hi mana I musit le I huat street boy iti thin ka mangai ni bok kha ani hi aron ti tham triaka o a o te chu ka benga tan chuan a vala chiang cm apa chuan lom thumin hril mol pa in ngai dam min dil mol boka ka mangai chuan mit tui tla zoi chung hian ka lome o ati sapa ni mi hring te hian kan hmalam hun hi kan soilok theilo anu hnung ber po ama sa ber kan ni le theyani